ole evolution theory a chuan zong atangin mihring alo in siam kan ti thina ma se he thon thu a ve thung hi chuan opposite hlau thung don ani tuntuma kan thon thu ngai thlak tur hi engtin nge no pangte zonga an lo chan ti ani ni kha chu nu pakhat hian a thom na rong thlak tura akal don hian afa te pahnih hi a hruai ve a an in atanga hlavak lova hian chirdiak khuar omna hi a oma chulaya chuan loi te hian tlat nuam an ti thei hle mai boka ti chuan chulai khuar omna chuan a thom hno te chu kengin a rong thlak na tur bel chu a ngat te a shell thir fian pahnih te hi a da tel boka chumi zo chuan a puan ken chuan chir rong a hip kai theinan ti in chira chuan a han chia le a mei a chema a chunga chuan a bel ken chu a chuanga a bela chuan tuia da a chuta chuan hnim na puan rong thlak thei chu a chhum tel boka ti chuan tuilo so hun ngak chuan a thu taran maya chuti lai chuan a fa te pahnih chu a kianga chuan an lo in fiam vela anakina chuan a shell fian hmang chuan a thil chhum chu han chok vela awan doya siamin a chok pera tuiso chuan a kut chu ron perin a ron kang tamea na atilutuk chuan tre ruai pa hian a zuang zok maya chu tak mai chu no pangte chuan an lo lom em maya an nui na salutuk chu zong te an changta fian te po chu an mea an lo changhal boka tun thleng hian zong te tin te chu an la dum ranga a chan po no pang an ni lai khan an nu puan dum na te an lo pui ve thin wang ani tiani chu kha zong kha ni a